Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Aw le, vawiin hi July ni 12 2026 a ni a. Kan Zoram politics inlum let dan hi a chang hi chuan hriatthiam a har viau zel a. A chang erawh chuan hriatthiam tum loh pawhin kan hrethiam lutuk mah mah em aw a ti thei awm e. A chhan chu thenkhatin kan ram hian hma a sawn lo a, kalphung thar ka hmu lo, hmuh tur a awm lo reng reng an ti bawng bawng a. Thlirna tlang dang atang chuan kan ram kaihruai mektu Pu Lalduhawma kaihruai zpm sorkarin kalphung thar an thlen mek tiin an sawi bawk a. Thenkhat erawh chuan sorkarin hmasawnna kawng a zawhzia hre hle mah se hma a sawn lohna lai nia an hriat te an dap char char bawk a. Thenkhat erawh chuan Mizoram sorkar lo kal tawh dan te eng nge thil tha a tia, eng thil tha lo nge tih tih lam chhuta ngaihtuah hauh lovin an awmna party hotute sawi ang zelin an lo thle ve bawng bawng bawk a. Thenkhatin mahni tang hma an hai avangin zpm sorkar an sawi chhe bawrh bawrh bawk. Chu chu kan Zoram politics kalphung thil tha leh tha lo pawh thliar hrang duh lova Anmahni hlawkna tur chauh an thlir thin avangin hun rei tak hetiang hian kan ram sorkar chu a lo kal tawh thin a. Kohhran upa mi tha lutuk te a ti khawlo zo vek a, mi thiam tak kan ramin an thiamna kan chhawr theih ngei ngei tur te pawh tihchhiat vekin an awm zel ni mai hian ka hmu thin a ni. Chutih rual erawh chuan mi tha tak tak kal ta te an awm a. Tin, sorkar hmasa te pawh kan sawi chhe bawng bawng lam a ni lo va, ram kan vei ve em avangin hetiang hian kan hmuh dan leh kan hriat dan te kan tlangau pui a, kan puak chhuak leh phawng phawng thin a ni e. Eng pawh ni se, kan ramin hma a sawn leh sawn loh chu tun tum kan topic tur te chauh pawh hian a hai chhuak chiang hle in ka hria a, chutih rual chuan ka lo hmu har deuh a, a hun lai kan kal pel deuh tawh em aw ka ti a, a hun lai kan pel deuh tawh em aw ka ti a, mahse hun lo lai tak tak hi a awm thei lo a, chuvangin he channel tlawm takah hian suan luh hrim hrim a tha a hriatna nen tun tumah hian kan rawn puak chhuak leh phawng phawng mai dawn a ni. Awle kan topic ah kan lut ang, kan topic turah chuan gas khuahkhirna tawp dawn ta tih thupui hmanga Pu Bilal Chhanzoa, Minister of State thuziak ngaihnawm leh bengvar thlak tak mai hi kan ngaithla ho dawn a ni. Awle, i lo ngaithla ang u. Mizo hla phuah thiam Laithangpuia'n hnam ka len nuam mang e, thei chang se doral angin a lo ti angin America leh Iran bakah Israel te an inkhuai nuai vak mai avangin February 2026 atang khan khawvelin lawng hmanga oil a chawina kawng pawimawh ber Strait of Hormuz tuifinriat ringrek chu a buai zo ta a. A bik takin Mizoram pawh kan thaw he hu mai a nih hi. Thu lawmawm tak, beng thleng thleng bawp khaina tham thu beng fah tak chu kan lo hre ta a. July ninga 2026 khan Ministry of Petroleum and Natural Gas chuan gas lak hun chhung tihsei thu a chhuah Natural Gas Supply Regulation Order 2026 chu a hlip ta e. A ti a ni. Ni e, gas avangin kei pawh ka buai hle a, tih ngaihna engmah ka hre lo a, ka ngawi tlawk tlawk mai a ni a. Amaherawh chu Mizoram buaina a ni lo va, khawvel buaina avang zawk a nih tlat avangin tih theih engmah a awm chuang lo va. Amaherawh chu hei tun hunah chuan natural gas chungchang buaina chuan kian zai a rel ta a ni ang e. Minister meuhin thu a rawn ziak ta a. Amah hlei hlei hi a lawmah a tang tih a chiang hle bawk. A chhan chu a enkawl mipuite buaina chu a buaina lian tak a ni tih a hriat tlat vang a ni ngei ang. Ngaithla chhunzawm ang. He gas lak dan thar ni 34 hnuah chauh gas booking a lo thleng ang tih hi March nikua 2026 atanga ken kawh kha a ni a. Chhung tin khawpui leh thingtlang te min nghawng vek a, lu thak lo pui hi kan hiat kan hiat mai thin a ni. India in a oil leh natural gas kan mamawh 88% vel ram pawn atanga kan chawk lu atanga 65% vel hi kan Mizo pasal tha te zuk tlawh pawh phak loh, a hming pawh kan hriat lar loh em em Strait of Hormuz kaltlanga chawk luh a lo ni a. West Asia tih leh Strait of Hormuz tih te chu Naupan lai atanga kan hriat than ni awm ang takin kan hre nitin zan tin ta mai a. Supply Minister nihna atang phei chuan lu a haiin zing ni chhuak thlir apiangin gas lo thleng a tha ngem aw? Tuin nge gas harsatna chungchangah min rawn pur leh ang aw? Tih theih chiam nei mang si loin tawt ruk riau na eng emaw hian min uap churh mai thin. Lehlam zawnga ngaihtuah phei chuan khawvel hi a lo ho ang reng mang e. Kan lo inmamawh tawn thuk hle mai a. West Asia tuipui Strait of Hormuz tel lo hian khawvel ram tin mai hi kan lo ropui lo mang e aw tia zeldin thu han um zui chiam mai te pawh awl zate a ni. Pu Donald Trump-a'n thuawm khauh pui pui a sawi a, buaina chhungpui a kiang mai dawn emaw tiin kan van ruai fo mai. Israel Prime Minister Netanyahu lahin Jordan do kan ti tawp dawn lo, Hezbollah hel kan nuai zel dawn, Iran hian nuclear weapon a nei tur a ni lo tiin keini Mizoram lam gas-a kan buai tawh zia ngaihven lem lo takin buai zui zel an cho zek zek reng mai bawk nen. India level emaw, Mizoram level emaw a High Level Committee tih emaw lo huaihawt ve ngawtin ko ri a tu thui lutuk lo bawk nen. Aw, ral tawh mai se lei nin awm tih mai pawh a awl mai dawn alawm le. Gas harsatna karah black a lo zuar thei an awm reng a. Gas buk dik lo, tui awm tih boruak velin min chim chho ve reng bawk nen. Mahni zawn theuha sum siam belh tuma thluak double engine hmang thin te hmeh mih vek lah hi a awl lo hle mai. Mipui nawlpuiin harsatna kan tawh lai tak hian midang tana luan chhuah tum an inlar thin ang tho hian chu harsatna chu sum siam belhna remchanga hman thiam tak tak an lo awm ve zel a. Khawvel tha zawk din tum te leh khawvel hreawm deuh zawka siam tum te indona hi a la kal zel ang a, tuin nge hnehna chang zawk ang tia thlir mai lovin kan mihringpuite tana awlsamna petu nih tum ve hrim hrim hi hnehna kawng khat chu a ni mai awm e. Aw le, gas harsatna chu a lo zia chho dawn ta a, lawm phawt mai ila. Gas buk dik, tui pawlh loh te pawh tlangnel zui zel sela. IOCL lam te pawn gas buk tling lo leh tui pawlh ang chi an hnena thawn let chungchangah truck phur khat bur 306 ah gas bur thawn let gas shortage in kg 50 a pel tur a ni lo tia thupek a lo chhuah tawh chu an kengkawhna chho mek bawk. Ka rilrua lo awm reng thin a lo sawi chhuah takah chuan tlem kan belh ve zawk ang e. Ram pum anga harsatna kan tawh den chen a, mipui mamawh thil kan zawrh thin lo tih to em em chinga sim hlei thei lo. Biakin chhunga lam leh dur dur tho si hi kan awm leh nawk thin a. Kan ram buaina leh harsatna kara hlawkna an lo hmuh kha Pathian malsawmna emaw an ti ni ngei tur a ni a. Mahse a zia lo thin mang e ka ti deuh. Entir nan chi a vang dawn tih a lo lar thut a, chi man an to tak tak mai a, nu pakhat leh pa pakhat chu an chi zawrh an hralh to em em avangin lawmin biakin chhung lam tualah an lam mep mep mai mawle tia mite fiamthu thaw te pawh thinlaiah a cham reng mai. Kan ngaihthlak tak ang khan mahni mihring puite harsatna a tlan chhiat lo leh pui theitu zawk nih tum theuh ila chuan harsa lo takin ram nuam kan siam dawn chu a ni reng mai a. Mahse, ram nuam siamtu nih erawh thenkhat hi chuan an tum lem lova, an ngaihsak hek lo. Chung mite hnena thil tha tih hmanga hnehna puang chhuaktu nih a pawimawh hle awm e. Aw le, ngaithla chhunzawm ang. Buk tling lo complain leh man chhuah a tam a, company lama thawn let a tam hian company lamin a phurtu driver te an lo hrem thin tihna a ni ber. Mizoram Gas buk dik lo Gas Agency-a pe luttute khan an tuar zel dawn tihna a ni ber a, hei hian a tha zawngin nghawng a neih ngei beisei ang. Mizorama Gas Agency kan neih te pawh mipui tana an tangkai tluk zetin keini Minister te ang bawkin mipui kam chhet lohna an ni ve thei a, han insangmar zel se, Gas buk dik mipuite hnena pe chhuak turin an rawngbawlna han chawi hniam zel teh se. Engkim mai hi sumdawnna nen a inthlunzawm deuh vek a, sumdawngte pawn hlawkna kan umna kawngah insum hun hriat fo hi kan chin a tul tak zet a ni. Sorkar laipuiin gas hrekna a hlip tih thu hi engtikah tak lo thleng ang maw tia kan lo nghah chu a takin a lo thleng ta a, gas man to hret pawh a tla hniam turah ngai ila. India pawisa hlutna hniam zel pawh a tha zawnga a inher chhoh beisei ang. Lawm phawt mai ang aw, tiin a rawn ziak a. Awle khami chin kha a nia, Pu Bi Chhanzoa Minister of State chungah thinlung takin lawmthu ka sawi a ni. Kan ngaihthlak tak ang khan gas harsatna avang hian a ngaihtuahna a chawl lo hle tih a hriat theih a. Chutiang taka a enkawl Zoram mipuite a ngaihtuah tih kan hriat hian thla a muang zual hle a ni. Gas harsatna hian zual lama pan ang tih a hlauhawm tak zet a. India ngei pawh hi natural gas chungchangah hian a lo intodel lo hle mai tih a hriat theih a. Kan mamawh ber gas chawk luhna Strait of Hormuz lo pawimawh zia pawh kan hre thar bawk. Eng pawh ni se, Pu Lalduhawma kaihhruai sorkar hian thil a ti mai mai lo va, a minister te nen an combination a tha tih pawh a hriat bawk. Pu Chhanzoa sawi ka hriat reng pakhat chu a hna hian a tui em em a, a portfolio a ngaihtuahna lamah Tripura te zuk kal a, natural gas pipeline te a infiah a, channel ah te pawh kan ti chhuak tawh nghe nghe a nih kha. Khang a thil tih vang khan Chief Minister Pu Duhawma chu a lo lawm em em a, a kaihhruai Minister te phurna leh ram hmasawnna kawnga tha nia an hriat an thil tih reng reng chu a lo welcome sak vek a, a lo lawmpuiin a lo phurpui em em thin. Hetiang taka Chief Minister berin a phurpui tlat chuan Minister te tan chuan a phurawm zak zak ngawt ang le. Chutianga leadership nei tha Chief Minister hnuaia Minister nihna pawimawh tak chelh mektu Pu Chhanzoa ngei pawh hi kan ram tan lo par vul zual zel se, thil tha tih kawngah kan ram tan tia theihtawp chhuah zel turin duhsakna kan hlan a ni. Awle, ka michin kha tun tum atana kan tih theih chu lo ni leh phawt mai sila. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten khawngaih takin comment section lamah inhmuh dan leh ngaihdan te min lo tarlan sak theuh turin Inkhawngaihna ka ngen a ni. Like, comment leh share te. Min la subscribe lo pawhin min lo subscribe zel turin in tanpuina ka ngen tak meuh meuh a ni e.